ton hriat lor khawm ziak tu rote a hmar pakhatna thla tun tuma ka thuran soi tur hi kumsang ni som pahnih kuma Champhai district kho pakhata thil thleng ania amak ve khop mai atong tu min hril tu ni bok phei hi chuan aton hunlai hi chuan a hlau ve viawani ome chumdanga kan ti to angin mani tonangin soile top mai te ang soi to angin kumsang ni som pahnih kum top lamania kan khuwa khan ti chual kan nei nge mithi kan nei chol me ulowa keini khuwa te ang inza po tling lo tan chuan kum khata mi som chuang thi chu tam takan ni kan khuwa te anga chuan mithi anom hian atlang puin kan lumena kan lumen nu atu ka kan huya an thia tanga ni thumna hian oime in khohar chung ten hatho puina hun kan mang le thina tin khohar in ria hi jansari chu kan hanti takna jansari na hi chuan kan chuak ngai me ulo thunga a then te phei chu akuma kum chuang te an riak chhun zom mai thina ni hemi kumero mithi kan nga deuh nen khohar in riana rei tak riak thei po kanom me ulowa November thladop lamania October thla mithi kan nei lo ba ka dam lo han serious deuh kan nei to lo bok nen mithi chu kan nei chu kan ring nu tuk to lowa ma se zan khat chu information center atangin kan khopa pakhat chhuma chu khuwa tanga dar kar khat kalvel dem dumrama a theyar bom lo che sual thu chu anon aule tamaya chu vele tu mai nga khomong lem lo chuan dem dumram cheng chem em mai lam chu kan pan ta sup mai alo puipa pazwala soidanin kham ko thinga chhuma hi theyar bom lovina lona chutia lon lai chuan ain hon na ber thingzar chu tliakina tlatani atlang na kham hi asane mawangin hel mai theyani haulawa zwala hian anau deuh bor po ai taklawa chuan athi nge dam ti po shelovin kholama chuan aron zual ko ta tok mai alo ni hetianga chhuma tlak hian khuwa chu ala enga amai ro chu lam chu ala tham deuh wangin zualan khuwa ron thlen hi chuan khuwa hi athim viau to thunga zan thima kal kan ni bok nen aram alo cheng chewe bok nen kan kal rei phian maya chuan hnoi kong chu zoin kham hnoi lama chuan kan kala kham hnoi chu a cheng chhein oi bok nen chhuma chu kan hmu mai haulo atlak na hi asane mawangin adam chhuero kan ring lem lowa kho chunga tlangwal omte kan thlen kim thokhat nuwa chuan uluk le zualin omjenei deuh zawk chuan kan han zong kuala atopa chuan atlak na tanga hla deuh tak oi tlan topa chuan kan hmuta ni ataksa chu alo khong ur to maya atheina po arei viau to ni na lang alan dan chuan le tlak thlen mai na thi ni te pona hriat theya ma se mak de vero kham sang taka tanga tla engma lakoi tu ei nei lawa annuai lunga atla thlani ma se rinai takina taksa chu a chhelowa atlak na ngai tua chuan aruta chu tiak deuh veka alu te po kerem rum omania chu tiang chu ni haulo mai angal ru chu tliaka anara tangin thia chuak ve bok chu bak chu hliam po anei lem lowani a mel po chu mu hriom lu tukani lowa chuta arwang chu a theiang angin kan han tuam hloma hlang te siam nok nokin kan siam zo chuan kan kalpui ta ni kan khuan sar thi kan voi khat neina ani bok nen kan tri ru ang reng hle maya tu ma chuan hla mel chu kan pu hau lo na in kan kal chak da nai ro kan hlau thokhat ti chu chiang viau mai thung zan thila lo ni nen ram marem lo bok nen kan thal le hon thina tlangwal then khat phei chu thui deuh tak han lum te po an omani amai ro chu an lum thak lam ai ma chakin aron chhole thuai thina jing khuwa abar ma deuh chuan khuwa chu kan lu ta a thile dam chu tu man hre ma se atlak na khan chu asane mawang chuan a thi ani chu kan ring tlang vek ti hriat takin khuwa kan thlen po hian anin vel chu ano sing sa fel vek to mai anupui fanau te le alam hnai deuh te phei chu an trana arei thokhat to ti hriat tak hian an mit te chu alo bui viau to maya chhuma hi ain dan na la rei lova anin dan huna fu lo nen wano pangte te pathum an neya
an nu tan na thona huna hau lova ama hian mei chena tanga mi pahna thleng hina thok vek mai thina ni chung ko in nga na thewa po hian ani hi chu chung ko in nga na tak hi ani bi khlia hlia maya chung te ni awang chuan ami mir chiale tha thliar thiam chin chuan chuma chu kan khonga in kan leina hle mai chuti rualin a thi dan ero thi dan pa ngai lo kan khuwa avoi khatna ani boka wangin kan hlau tlang hle maya an riat lo lama chuan an hlau thon thu chu an soi sap sak hlomani in kan thlen nuwa hian a vui dan tura chuan kan buai deuh nak maya a unau pa khodanga tanga ron kal chuan arwang mu ve tu awangin aron thlen nuwa eng hun poni se vui mai chu tha kan ti tlang ta ni tlangwal te chuan thlan chu kan han lai chop le a thlan lai ti po dang zar mai zep thuo mot lo lau thon engemaw chu kan nei tlang chiang ani hemi zandar som pakhat vela hian chhuma chu a u chu aron thlenga a zan la hian arwang chu kan vui liam ta ni kan zawai chuan kan chau tlang bok nen arwang kan thak zo chuan han leng khomong po anom lem lova khohar in riak tlangwal chu kan lut ngal chot maya khohar in riak chuan rum dang chu kan phalo hle maya mi som tha tak ba kan riak lowani ma se kan hlau thonang chu engma thleng lem lova tluang tak chuan khohar in ria hun chung chu kan riak zawa an lam hnai tlangwal pathum vel ti lo chu ani sarina hian kanin pu chuak ta vek ani a thia tanga thakhat vel na chi ania kan soi kai lokanga kanin hi thlan mol bulte omania nilai zana nia kanu le pa chu khuala kan chung te in neina an kala kero ka chaw deuh nen kaleng chuak peilem lawa zandar som bor vela chuan kanin lampan hian tlangwal pakhat hi aron fai fu thlawa wa mai ngai that lo na em po kala nei lawa chu pa chu aron chuk zela kanin kot aron thlen chuan mak deuh main a ke pen thom ron om hau si lo chuan a phai fuk tarara mai le a pen thom hria tum chuan ka ngai chang renga ma se pen thom reng chu a chhuah lova ka ngai chu a that chi ro wang chuan ka thowa tap chaka bang ong atang chuan kan in kalpela phai fuk phei chu ka bi ta ni mak deuh main chu pa chuan le ara phau lova le tanga mi hring sum chen vela sa nga chuan a ding wa maya pen pu a pen lem lo a phai fu phei zela konglai taka tang chuan a ding le veilam chunga hnim chu a pot zau mai bok ko panga hnim chu a din na tang chuan han ban phak chi rual ni lova a pian le alu pian vela chuan chhuma kha ani ngei karing fiero chu ka phia zui ngam ta chi bik lovani lau thong ru ang reng tak chuan ina chuan kamu zui le ta kamu tero a chuak thei hau lo mai kamu ta tanga rei lawa chuan phai fuk thom chu thlan mo lama tang chuna ron chuak le ta chumi rual chi chuan kho chung uile arte chu an ri chu chuan ni main ka ria ka thowa tap chaka tang chuan ka en le a thlan mo lama tang ron phei chu chhuma nge ani ti chu ka hreta aron kal zela kanin kota chuna dinga kota kan ui po chu a traina sa kher mai chhuma chuan muang chang hian a chala chuan an zu hliawa ui thom po chu a dai chak viau maya kan ina kalpel nuwa chuan ka tho huai mai kamu zui le ta ni chutia khuma kalon chi atia chuan in hnuai tang chuan phai fuk thom chu aron chuak le ta a malma phai fuk thom chhuah tu chu ka chiang bok nen ka hlau dan chu na men lo takani rang tak chuan ka tlan chuaka ka pu te in lampan chuan ka kalta ni kanin ka pel hlot tia ka hoile chuan kan kong ka zona chhuma lo ding chu ka va hmuwa man hmo ruang reng tak chuan ka kal zela ka pu te in ka thlen chuan ka pi chu ka kai thowa ka pi bula chuan ka thil hmu te chu ka soya ka pu chu ron thawin mama kong kai kal si lo hote ivalet le te ang tin kanin lama chuan kan pathum chuan kan kir le a kanin kan thlen dona chuan kan pia maya thlan mol konga mi pakhat han kal pil zeu chu kan hmu vek ani kapu chuan thla chu hau thiang ani e tin thlan mual lam chu min pan puya thlan mual kan lu phei chuan chuma thlan zona chuma lo vei chu kan va hmu ta ni kapu chuan chuma thlamuang takin omro inupui fanau te chu ngai tu asu
lung del lo thing del lo na chu andam em ang tin kanin hera kholam chu kan pan ta ni ani ero chu om ngai chun om renga kapu chu kapi nen chuan kan zuya kan kir san ta ni ma se mak tak mai in heta tang hi chuan chhuma thla hi kan hmu le talowa ma se anupui pitluang ero hi chuan a hmu pawani chu karinga ka zo thin ba ka hmu tho chu abula hian ka soi fowa ma se engma chu tiang a hmu ve ngai lo tho chu min changa ma se a hmu ve thin nge ni ka ring khohar in riak nu hwal te chu arwal hian an nu te an fin ngal mak mai ni lasi sa chuam tun rum chu thil mak dang lam tak mai in soi ho don te ang thil la om lutuk le multhi han din ur na tur chu ani lo na in amak dang lam ve khop mai ke hi ka sailen nak chung ko wa nge ni don ni ram hoi le thasang ti vel hi kala tong hau lowa kala ton ve lo wang hi ani nge yang atong tu ten an soi po hi ka oi zen lowa tin la si an han tiang phe hi chu ka oi lo bor thina pasal tha thon thua la si om tel te hian alim tla ta hian ka ne wang hian ka ngai thazui ngai to lem lowa tin la si na sahwal bik in kol bik an nei chung chang te hi min sil fo thina ma se ka oi ngai lem lowa ni hun tampo la lem lowa khan kapu kapian na pu ngei mai karin em intimai te ang chuan an hun naya kan khopa pakhatina athil ton min sila karil rupo asoi danglam ne ve veo mai hetiang thil hi kan pi le pu te huna khan awm nge rin na po kan ei len pha ta veo rengani kapu soi mangin kan khopa kholiana hian kumsang kha zakwa samsari por vela atona ni mela ani chero ka soi thei bik lo tin awm dan vel tak chau min sila wangin min sil danang chawa han ziang mat che ni lo wangin ngai thak te nom jok nan karon siam rem deuh ti mi lo hria sak don ania keima to nangin kan soi le mai ange kum sang kha jakwa som sari kum tran tir te ania patha ka chhor tran ve to wangin aram wale thangkam bak engma ka tingai meu to rowa hemi kumpo hian thangkam na hun ala om lo ne kan khoram pakhat liana munram kan ti maya chuan sunhu changin ka chuaka he sunhu hi ara rei ba ka ara por thale maya tin awmna munina zer bok nen sa hian an du viau nge ni khuwa tang hian a hlalu tuk lo bok nen tlailam dar thum vel bora chuan chumilam pan chuan khuwa tangin ka chuaka kongza le rem tha tak ani boka a mun ka thlen hian ni chu ala sang ang reng viau maya chan mun chu arem lai taka karina chuan ka siama thlasik ni hi arei lo wangin muang chang lem no chuan chan huna chuan kalon kang thuaya rei po kala thu man lo ka pia maya chuan sakhi han hu kara rai thom hi ron chuaka ka phoru kher mai ka sinai chu ka thlek ton seka sakhi thom chu aron hnai zela rei lawa chuan sakhi lian tha zet mai hi ron chuaka apian chu a thareu khop mai sun lutla chu aron ei phei mial miala ka chana tanga nai tak aron thlen chuan ka silai chu ka tin ko ngal wa bok silai puak chuan azui ngal zat boka ka silai chu a kholuya zen kalo thun tam bok nen ka tu khum chu a ngor tup thei hialani ma se ka hnuai maya sakhi lianem em mai chu a che ei lawa law mel po pulo ka fu lo ti po ka chiang viau maya ka silai mu chu ka thun le sok soka sakhi omna lam hoi chuan kan tin le a ma se sakhi reng chu alo om hau to lo mai mak chu ka ti ema wang chuan ka chan khana tang chuan ka chuka sakhi din na hmuna chuan ka kal phei thuaya ma se sakhi nu chu pakhat ma mu turam lo sakhi din na zona chuan mu pui mal chu alo tlawa wa mai mak ve takani ka thel lawani chu ka ring ta viau maya a chan po ka thel ni la silai mu kha atlum nge yang sakhi din na zona tak alo tla tok kha niya mak chu ka ti khop mai silai thom om to nen sadang be se chi ni to hek lo le thim lima chuan kholam pan chuan ka hoa atuk laya chuan ka kal le chu ka tum viau maya
khua ka thlen chuan ka thil ton chu tu bula ma ka soi du lem lo a chan po sakhi kha alen thate ma wangin keiman ka nge ka du wangani atuk lai lo ni chuan dar thum bor vel boka chun ka kal le ta ma se ka zau thau deuh tlat maya ka nge ka in ringa ka phur khop mai amun ka thlen chuan ka thukai le ngal zata ka thuda tanga rei lowa chuan ka ni chuk mai ka bing muk mupa te chuan ka pia maya chuan sakhi hian thom hi ron chua le a thom ron nei china phei chuan magdek mai hian ka oma ka hlau hau lo te ro ka chianga ka thlan chu ron tla sakhur voi khatma kala nei ngai reng lawani a sa ron chua ma ha batangin ka zam chhe in ka khur chhene kher maya ka khomu te chu a fia lovin ka bing chuk theiani ka khomu te chu a toi tuk maya te chuan rei lawa sakhi chu ron langa hla taka muang mai kani anunga chuan me chen nge tur hen ron zuya ka khomu chu a fia lo ema wang chuan a mele ro ka mu chiang thei hau lo thung aron nai zela ma se ka khurna sada wang chuan ka silai chu ka tin ko zo lo chu hani ber maya chun hnu hnuai zona chun sakhi chu ate ya ambul moya chuan me chia po chu om rei to phang anom tun nuwa chuan anin hera anron kalna lama chuan an let le ta ni an liam hnu fe a chuan ka pa ngai ve chawa an hnu ma chu ka zuk zonga ma se hnu ma han chhei ju tur pakhat te ma an hnu chia ho lowa mak ve tak chu ni tharau re thei thla chuak le thla sang te damlai thla le ram hoyang chi te hi chu kalo ziak ve fo to a hriat po ka hretam ve viau to mai ma se tuna ka thoron zia tur thi nuwa thla chuak na men lowa hre om tuar meidi la tem lo ki mo ti mai turang hiala thom rap thlak le chung te ta na hria hre om tur thom chua hi chu kala hrengai hau lowa tin min hril tu ton hi ni lowa midang ka tanga hria chhona ni awangin tu ton nge nia khoi khua thil thleng nge ti a hria thei lo wangin khoming le mihring ming ang chi te hi chu karon phua chok mai dona tin tum tanga kano ti fo to angin keima ton hriat angin karon ziak le mai dona ni kum sang ni som pariat kum mai thil thleng kha nia kan khopa pakhat zama kan ti mai palian pa ngai tak le sa thanel dol tak mai chu azan mu chu a chung ten an kai tho zo ta reng lo maya a thi chu ani zui der mai chu tianga engma natlok na em po omlem lawa aboral ta chu an chung te chuan an sunin an tuar thiam lo hle maya atra po an trapna saviau mai puja ma thi ti an hriat hian zinglam dar na bor vel ania a theyang angin khola an chung te omle kho chung mi te chu kan hanin pun kuala kan khua tanga hlataka chung te alo nei lem lo bok nen lumen khel lawa ani la voi mai chu kan tum ta ni tlangwa lam ten thlan chu an han lai tran nga la khuala an chung te po anon thleng ma bok nen ti nga yang ang te kan han ti zo chuan tlailam dar thum vela chuan kan vui liam ta ni zanaron nia oemeleng khom chuan azuya oemeleng khom kan ban nuwa chuan khohar in riak ho chu an lut zat bok len khom zo chuan kanin lama ka honga ka chaw ve deuh nen kamuwa kamu hil ngal mai nge ni kamang lama chuan engemaw ka tonga kamu hil thei tlat lawa zandar khat vela chuan kamenga zun ramte thiarin khoma chuan kamu meng ran maya phone chu kaina engma ngai tu lem lo chuan kamu ani chutia kamut nai chuan kan kom char lam thlan mo lama tang chuan namen lo mai hian patling mang ang orol hi ron chuaka ring takani ka thawa kongka chu hongin po na chuan thom omna lam ngai chang ran chuan ka ding chuaka thlan mo lama tang chuan pujama ong e mai hi ron chuaka na tuar ti po hriat veu mai achang le atrap lom loma achang le thom chu atop le mak ang thina thom omna lam pan chuan katlan thuaya thlan mual ka thlen phei chuan pujama chu ama thana chuna lo oma ataksa chu thaka ti nge aloin hiat kual na samaya aum po om le thailowa achang le ya chuna tal kuala ataksa chu athaka viawani karing namen lo hinara wak mai ni chu kan awa kauna lampo chu angai ven theilowa
leya chuan azang thal zawng chuan mua atal chu azoi tial tiala thawm pawh chu a reh tial tial mai bawk dar kar khat vel hnuah chuan a zoi hnuka aw pawh chu a chhuah peih talovani zoi muang chuan a taksa chu a ral tial tiala ka hmu lai reng chuan a tham ral ta daih mai ni karil ru chu a kal thui kher maya puza mate hi keni ai chuan an u dewa ma se a komero kanin ko man viau maya patong kam thiam takania patlom ngai takani bok ma se aril ru hi apiang sual mati mai tur hian hor herna suala hina kalna hleya kabial nu te hi ti lovin ka chuang ngai lo ti le mi nu awire thu te hi soi tam berania hei ba ka hian anun rong ema mi thil tha anui ngoi ngoi tur atana hlokna po omlem lo tur han kalpel mai te hi aching viau maya hetia athi nuwa om dan po hi adam laya anunin azir lo lutuka wangin atuar lok ni maya ka ngaya ni lova tha ka mu hei hi nikum mai ka thil ton khania amak veang reng khop mai kan khuwa chuan kan khorama hlaber mai lungding ram chu an thria wangin kan chung kwa chuan kan hon ram chu kan wata kan hon ram hi khuwa tanga dar kar chan vevel kalani kan kho jaw pui nen ain persan deu wangin kan hon ram lam hi chu are viau thina achang le keima in ka fea achang le kanunen chuan kan fe mai thina zan khat chu keima ni khobi grupa chuan jela tanga tlan chhuwa kanom thule kan khoram lama aron tlan chia thu chuan ran posa chu thil zet chu ram huai le thlashang ti vel aya ka hlau ania wangin kan lowa fe po chu ka phur fashan lo atu zinga ron nia kapu chuan kanu chu ano lama fe tur chuan ron soma engma chu kan soi lo na in fe lo se chu ka du hiau mai ma se ka du lo dan tek chuan thila thlenga kanu chuan mama nang main han fe la kei ipu te in lama ka fe thonga nge hatia tu thuan te kanei kham nuwa chuan kan hon lama chuan kan kal ta ni ka om chu anuam thei de lo maya ni tin ka kalpho na kong ni ma se ka thla chu amuang thei reng reng lawa ka ding le ve le ka hnung lam chu ka hoi ton sek maya achang phei chuan min bi thareng ni te hian ka hre thina ni ka kal zela lo ka thlen chuan ka thla chu angam deuh na in alangam zan chuang lawa ka thil ngai tua chu ngai tua reng ka du lo wangin pasal tha thon thu te chu kan ngai thla are thei tak tak lo chawma dar som pakhat vela chuan mei chu ka chu chola chu tianga mei ka zuk chol lai chuan ka pia chia rum le lampang chhawa chu mi pakhat hi lo dinga min lo thli reng mai kalam chu ron hoya ami chu khap hau lo le ngala karil ru te te chuan jel tang tlan chu kan soi chu ni karinga ka chem kual chu nge taka buanin ka in ring ru ang reng hle maya ma se jel tang tlan chuak chu ani hau lo ti hria takin ka en reng lai chuan chu pa chu mak deuh mai na bo ta dei mai ni chu akal na chin reng ka hre hau lova ka men boi viu lai chuan ka chak maya tlang zol ka omna tanga lam ni bor vel thinglu bula chuan a lo thu reng mai ni chu mak deuh mai mit mu reng reng a nei lova ma se min hmu ni ti hria takin kalam chu aron hoi reng loi sia ka ding chuaka thian pa tin kan nawa a beng te chu ati che zau thei nia mi chu chang nem lova thingbula a thut deuh reng hnuwa chuan a petek nala a bo zui le ta dai mai ni kha thla khan engwanga meron tlonge ni ka hre hau lova ama kha ka mi hriat ngai ni lova ka voi khat mu na ani nge ani